kan thon tu chir lai azom na kan chol rei to sia he o chau chung chungin karon chir lui le do na ni pumpui lam pangwang ani ti khain hriat vek kha engponi se milongai thak chu sak le phot turin ka nge na chu tuna podo ti soiti ka the ni o enga tingai mi tui khatlak thadeu min shilro ati le ta ka chuan karel ru wa han boi tak em ngai zong dangi ne min thani tum te hi ni jok lo mo ti pa min ron hok zeu chu ka har zokin ka ria ril runa vong chuan kun deuh lap chungin mak in then mayang ka ti ngal topa ehem bungni na ziek tu ngai zuali sai lo engtina hey engai hriata kalaka lung oi lo nei nei em ni inei chon ka thiam lo ni khonga in min ngai dam ro heti ngom hi ka du lo ka ti chuan engma ti sual ni lo ka lo ti ya engtin nge ka ti ta kang karil ru hi van boi tak em ani le nge engkim thadawin min shil ro heti hianam su duat heti yom hian shom ka ti ni o ati zui le raya engma ka sei chun zom theilo ka phone chu kan met enga oi le kan lo van umrei to ve alo tlai to lutuk alarei lo hlein ka resia ka tho hluaya hovat ka ngai ka tia ai ithil sei ka sut le ro kanin then lo I hriamo nangi ka then don lo che ka hmangai che min ron ku tuma ban ron thar chuan ban chu ka lo pai son vata ngoi rengin stepa chuan ka chukthla a min ron zui rang kher mai min pot dinga kanin then lo tinge heti in theni du thut chan hi min shil ro in siam that ka tumang amit tuitling deuh piau chung chuan min mel rana nang nen hian omdun tur kan ni lo kan omdun thei ngai lawang ka sei zong ta chuan kamit tui chu parol treu to a do ti seiti ka hriat lo ringa moni le thil dang wang ani tro thadewin seiro tlang deuin chang ta chuang lo chuan man mo deuin kanin lampan chuan ka tlan chara min ron man mol chu ka hlawani engtik lai nge kan in ka thlen po ka hrelo kanau chuan TV alo la ena kanu te po an mu to ani nge yang kanau in min mu chu mel chu dang suta engma zo na min lo zot lo hlau thil thleng chu hrewe ang mai in khoi na mit menga min en ang mai hian ka hmuwa in be chuang lo chuan ka room chu ka pansan ngala ka room ka lut chu kain sum theilo ka trapa kamiti chu luang zoi zoya shruk sen an ni lo ka thin lung chu po som ang mai na na a ka chaw reu hian ka in hrebok chuti lai chuan ka phone ron riral rala ma kani ka pick up mai lo aron tinon le thina ma se ka ring ral tir thak thung inu te an mut to ka lo chuak la ka ngai lu tuk che a message po chu ka reply chuang lo duat in po na ka ngak reng cheo ka hodon lo lo chu ma chu kala chang du lo le te zela imu hil to emni ilam hil lo tro nang pon min hmaya min theni du lo ti ka hrefe reng ani o ti thu chu laran thon tanga duat ka mai che kalong hak reng che muhil su o nia ka muhil mi alo a message reply lo ma ila ka ta na omani ti ka hriat na chuan min thlamon em loya ma se ka tra na le ka thin lung na hian min thi chaw lu tuka tlem tal mu thil thei te chu ka chak em ani ma se ka thei si lo ani engtin nge ka theiang he khovela ka hmangai em rilru katina a
chu po dot mangin thudik hril turin huai sen na kanei silo zingdar khat apel tawa mai ka trana vela khan kalo ching ve sek ni ngei turani rang takin ka phone ka ena message atang chuan mark chu ala holo ani ti a hriat thei ka khuma kain ngai tu neu neu nu chuan he pa hi chu lu lulani ma chuak ve topila a thleng tur chu thleng se ni to mai tiril ru chung chuan ka room kong khar chu thom dim takin ka hong ta dek deka kan kong khar pui po chu hongin po na chuan ka chuak ta a zanarei to boka mi thom hriat tur pom to lo ran nung sham ri ta chu thom om chhun ani deuh bera kan kong ka pon lama ka din reng nu chuan mak chuan nom na hmun tang chuan min lo hui zewa aron nui ver vera ka ngei lek lek zo ka ni engtin nge tu nang huna tel anui thei ni enge a atlai to em hi ka ti ngal tonga ka ngai lu tuk chia ti in min ran ku a ka lo dang to bik lo atlai to hotoro ka mu ta chok to ke po ka ti zoi sapa duat ka ho main enge thil om dan min hril ro min hril hun huna engma sei boi lovin ka hoang thu tak deuh zok chuan a ti le a engma in hril tur om lo ka lo ti a om ti chi hriat chin em kha hotoro ai engwangin mo achan chu ho thei kalani lo engkim min hril ma chu ka ho don lo atia oi ilul chu lo te ka thinarim lur to ni e kalulul kipon ka hria ma se thil thleng min hril ma chuan atu ma kan ho don lo ania ati tatlata ti chuan ngoi rangin kan thudu na atlai to boxi karil ru chu buai tak zet to reife kan thutnu chuan sana ka ena darkar ni don kan lo om to mak ka ti hran love anila chuan ngoi rangin min ena bisi na nen min en ni ber hian ka hria ni e kanin kara zebru ko om ngai lo ni lom ni kha kanin hmangaya kanin rington thin ni khamole ka hoi sen na ne na thudik hril mai chu ka duwa aril ruti nan bel ka du silo ma se kre chianga in then ka soi khan ka tina tak zet ani ti ka hria thudik hril chu phu ve sin te aron ti thop seta ingoi reng don em ni atlai zel zel ania imuta chu mel sia nia ma se nge ka soi chuanang iril ru ka tina lom kalautia tuna kanat ba khi chuan kanat bel le thei khar lovang tinge heti om chan hi ka hrelawani chu thu ka mangai ber po ka tina tak tak ani ti ka hriat chuan kei po hi kana ve sin ka huai sen na zong zong som khom chuan mak ai zola hian kanom char char to don ka ti chuan engma soilovin ngoi tarenga zan rei to buka kan omna chu re tlok tlok mai chu wang chuan mo ole ka thathiame ka ho tonge o tlem tal mula nak tu ka karon biang che ti pa chuan a thowa min kaya kan in bul thleng chuan min thla a akal don chuan ka chara fo zeu pa in mutui o duat ti pa in akal nal nala aron hoilet le mi alo zing ka rapo chuan a tlai to nen a message polo om mi alo ka ngai thalawa kom le le thei hek lo va biak chuni emin ka hrebox si lowa chopo chu tuiti lo zet chuan ka i ve sham shama thleng sil zo chuan ruma ka tom mala eng amongai tu in kein rin main ka mit tuiran far le fep fep thin ka lo ching seka ka rum ron ki keu keu chu ka mang phana ka mu hil po chu ka har chiang ta tunge phak zet chuan ka tia ka rum ron lut chu ma ka ni aron kal chu mak ka ti ve det ka lo en hau ringota aron lupa chuan ka rum kong khar chu kala ka bula chuan thu in min ron ku a kanin thendon chuang lo thil dang po soi ma salo chuan aron tingal mia thil soi ve tuma ka hang zo chuing ma po ka soi ve ma chuan mi ron fop thuta adu tho ngei mai minan khuale vong vong phota chuta min ngai dam ro o katina chea ti in ka hril ve theita
ani chuan engtika ma in then hi kanin kara arik tir to lo turin min tibok ma kamin mangai na wang hian khlimani tuna chet dan phei chu pa ka tingoi ngoi ke ai puna pui ting zok ni perin ka ria he pa chati chu o ka mangai ani karu matang chuan kan tho chuaka kanu chawlo oma kapale kanau chu an lo chuak to hialo ni kanu po chuan mak chu abe bura eitur eng mate dor kan valei nu chuan karuma bok chuan kanin zui lut le a lim takin chu ni chu kan mangdu na kanan omdun meu chuan ni te hi rei lo bik rewin ka ria atuk mai chu ai zol kal hun tu rania chu ni la churon thleng chop chil ve mai boxi zinga tangin kan buai boka in text har khop mai ka reply thaman si lawa ka thin te hiarim chawin ka ria kan buai lo de ulai chuan ka phone a alo pick up rang kher mai reife kanin bi a kan kal lo hun don ta min ron thla ve tura ron kalwat turin ka tia phone po chuk off zui ngala kan motor man tura chuan kan bungro ken tur sul pui kan kenga kan kal trap ti chuan mak po chu ha tak thlan tla hlum chung chuan ron thleng ve a ka van lom tak ma se kan kal lai mulo se ka du tho boxi he ka ril ru tak hi chu o chiang kuang lo theil tuk mai bui thlak mak ti in hlim le lungai wanga mi tui tling piau chung chuan ka lo ni sanga a ha lu tuk chu nui ve lok theilo an ha dam dewa akuta tang chuan thilaron keng klevet veta chuta ka ngonga chuan thi nal molmang taksi hi mi ron or tira avan moi ve ma seng ma pek tur chekani ve boxi lova avan pui ve kalautia ka ham hai chiang bok e matin ni hai hot nen hian in rem thlot lo eng ti tieng ma lo in ring ve lo nge mo kani le apoi lo khoi mo ti pa in ka sam kil na ka bak kil simple tak mai chuala ta daya ka chung ta po chuan min ron kowa kan chuan na tur motor lam chu kan pandu na ka chung te chibai kim nu chuan motor po chu tlan tu min in ring ta tuk verdar thalanga chuan ka lu ka rol chuak sham shama ka chung ten min mu nge mulo po kan ngai tu alo ka muya chuan min ron fop ta vong vonga motor po chu tlan ta kong peng kan thlen ma alan thei chung chu ka en zui vong vonga mak la chuan nui sang chungin ban ron vai lap lapa keila chuan mi tui luang nge nge chungin nui mel put sham sham ka tuma ka ban ka vai ve cheng cheng chawani alan thei top thleng chuan ka thlir zui vong vonga hlim mel pusang chunga min ron nui te chuan ka thina terim lek lek zok hialani motor ka rui ma em awangin a message mi ron thon te po chu ka reply theilo akha tokin mi ron khola ka khuwa har hle ka mi tuiatla a ka chang tha theilo zel boxi kong tlona in biak reng te chu ka chaka ma se chu tiang chu thei reng bik si lo ka chung te om tinuam lo khopin phone a mak nen kanin biak bak chu ka tong lo earphone in hla ka ngai thla a kami tuan luang le nge nge zel boka heti mai kan om chu ka lo ring ngai bik lo sin le kamu hil chu min ron soi nok nok ta ka chuan ka hara kan lo thleng fel der to chu ni in kan bungruwa te kan thiar lut fela kan in da fel nu chuan ka mutna tur chu ka pan ngal daya ka pi te fin kan ni boka min lo lom khop mai om ve thoe kan in mulo rei to ve em boka ma se makha ani hi atlai to sia amu hil to ngem le tiril ne ne chung chuan a number chu ka met mol mola kamut na khum te a chuan kan mu te te a ka khol ta thova reipo ari man lo aron pick up rangang mai te in thleng to em ni ngela thleng lo motori ruem zo na van nga kher em ka thalom ka ngai lu tuk che om ngai na po ka shelo ka amai don in ka ria ka lo thia kipun ka ngai chelom I chau sia I mudu em ai ka ngai che kami tuitla a trong po ka har sat ngei mai te I trap em ni ya hey trap su pitari ni kha no pang jok po ka tra bik lo hi mak tak hi chu o hetiang huna po hian ala uang sham sha mania ka ngai lu tuk chelom min ngai ve lo em ni ya
kalung chele lek to a ngai lu tuk che le thla nei le chuan I bula kran thlok langa lang khatiang zong kha dum ngai su ole kalu tumang o atita a ole Peter te lungai su kan la om dun le don alom mun khata omin tu na om dun theilo ma ila van pakhat noya kan om dun reng ani ti hrangang che o chu thu zet chuan min va han ti hlim tak em ka ha dam sotin ka hria tuna chuan ke ai puna puitling to zok chuan I hi ka chau ni ange ka mu chuak chuan mi ron sem chi chi ya kanin mang tha nu chuan ka lo mu hi le a malama kan omna kan zirna kan chol san tak sia chuan kan omna bula skula chuan kanau nen kanin admit le ta a huna kal vel sela mak nen po kanin be ve renga ka khohar po in zi om lama pan ve zel bok nen kan omna po chuan ka tlang nel ve thuaya aria in mu theilo phone atanga in be thei chau kan ni box sia wangin engam o wangin hanin haule in ti thiam lo zeu zeu chang kan ni ta fo mai omna in hlata hote te a thik thu engam o wanga in ti thin rim po kan nei thin eng tin tin mo kanin thlem lung oya thatakin kan om vele mai zel boka ma se kan hlim rei tak tak ngai lo kanin kar chuan nuam loin in hau chhlim tak kan om ai na tam jok ta fowa trum khat kanin hau phei chu kan thin rim ve ve bok nen rei tak in belovin kan oma zan khat chumin ron bia a bung tak tak kanin chan nu rei vak lowa chuan kanin kar hi ti to pri mayang aron ti ta ka thin dung chuaron saphatin ka hria engwang kherin mo kalotia kan hlim dun lova tiang chuan ha thlak ri emai aron ti chuan ka pompui a ha thlak kanom dun thei bok si lo te ka mangai che khuan nurem ruat kan ni chuan kan la om dun lem emang ati chhun zoma ni e nang po thadawin omla in enkol thar o ti in ke point ka thla theita chu bak chu kanin betalo achang chuan ka ngaya ka khuwa hara kala tra pha fo thin ma se hunte aliam be zel bok nen ke po ka sirna ka tluanga college po thatakin ka zo ve don naita kapi te in chu sanin kan chung ko in kanom sang le to a meichia mel chelo le khal moi to kaloni ve bok nen min du tu le min be se tak tak te po anom ve nuka ngai zong te po han nei ve thin ma ila mak anga du ka nei ngai lo ka thin lunga hian athi thei ngai don lo ni hi achang phei chuan enge ti ve to ong le ti ten ka lo ngai tu le veng veng sela ni khat chu kain bol don hian ka phone chuaron vibrate a toel vengin bedroom alu in ring to tak chung chuan ka message don chuka ena ahem ti mai te chulo ni in miron bol tumba kan ni lawang e tinong nung pa chuan bedroom a chuan kalu santa a kain bol pfizer sor tabuka ka zang hokin ka hria in thak pa chuan ka zai vel al ala class kal tur chuan ka chuaka thian te nen hanin komvel po alim om thin khop mai class kan banga ina horong te ka bol mek lai chuan ka phone chuaron vibrate a number ngai bok ani ahem ti le bok chu tunge monile tiril rnu no chung chuan reply lem loin ka rong bol chu ka chhun zom le ta a zana chuan ka ruma le kha zir turin ka luta ka do kan ka kil ka thufel man chi ti chuan number ngai bok ahem ti ringot message miron thon tu ngei khani miron khola hello idam mo a o chu ka hriat fo thin ani dame tunge min van thei ngil ma ve min shelo mo katar to a baka in soilo in eng tin nge ka hriat chenga katia nia awm ve tho mai arei vele to bok em alom tiro eng chu in soilo chun phone ko off don ania ka do thei nei na tlin lo lam lek lek to ani mak arantita mo tu mo mak mo katinon le ngata onie min thei ngil ma hle maya ti chuan eng amote kan soya ani chu class 12 pass zo in van nei hlawa police alo ni dai to chulo ni in ke ve chu ti hian class kala culture char chu ani sia rei ve tak kanin biak nu chuan kanin mang tha ve thei ta rama le khazir tum lampo alang lo kanin ton nia mel thatak te
hun kan lo man dun to te chu kamit thla chuan an ron lang non uara kamu hil mai thei hek lo ngoi rengin kamut muna chuan ko oma mak chu ka ngai tu tharin ka khua har thar le ta malam ka pan ve to emokatia ma se ka thei ngil tak tak thei ngai don lo ni hi atlai deuh to ni nge yang kamut chuak chuan mi ron zem than tari ria ka hmai ani engin min ron chhun chuan ka har thuta sana ka en ngal oi ka tlai don chopo ka lei box si lo ka in siama cho ka i sok soka class kal tur chuan ka chuak ta ngala nileng in class sa enge kan zir ka shelo mak chu ka ngai tu char chara eng tak nge ka ngai tu soi mai turin han soi tur ka chuang box si lo mak zong chu ka hriat ani mai zan lama chuan min ron phone ta zeu zewa areya ani telin min ron phone sing tel tel bok han ti dun tak tak chuan kan lein mangaya kan lein thalel tak zetani ti soishan pa kher ngai lo in a hriat thei vek ma sei ngai zon na lam hoi kan soi ngai lo trum khat chumak chuan aizol aron kaltur thu le in modu thu ron soita ka van lom tak em ka hel hola ka hle thei ngai lo ni ber ni khat dangaliam zela ma ka ron thlen ni turani ta zing ka tho ma le pekasin o chanchin ganin hril zela ole he hun hiani ka nga lel em chu nal kein ti dan le ma ka mitla thei turang berakarin dan kein chei nu chuan ka chuak ta a om na lai nia soi ka va thleng chu oi awan chelo kher em kanin ngai zon laya mel ai khana thato jok boxi tlem chuan ka zam ve det om na ka va thlen chuan min lo bengal bora tuna zet chuan a puitling to ngei mai khoi emo chuan kan kala mi chetlei rol le nula then khatten an lo mel dan ka mu mai bi khau lo ma ka mangai chu kei chau kani katia karil ru chu hlim veng mai ma se in ngai zong kan ni tak tak der chuang box si lo dor pakhata chuan kan chola chhun thil eina nala ma deuh wange ni midang vakan om lo kan ei tur order te kan nga lai mek chuan do ka na ka kut chuaron chel thuta kameng phok ngei mai khai te thut chuan kalotia ngati mo ikut ka chel hi du lo em ni min lo tia ai ni lo e du e kati ba nak mai ngai zong nei lo mo ti in kamita chiang takin min ena nei lo min van zot ngun tak kaloti nia ni le ka bial nu ni le te che atita engtin a ka thina phungal dot in ngai zong le ang bultran that le ka du atita a ka soi tu shemai lo chuan ka en ho ringota mak chuan nui ver chungin idu lowem ni ati sapa a o edu e iti tak takem ni kati ta thlota o kati tak tak te min mangai tiro ati ta ka chuan rang zetin o ka mangai che kalom lutuk katia ka hlim lutuk chu ka nui vera ka mai sen ngal train ka hria kha ni mai alom Peter itar to lutuk pumpui chak lawin thilingai tu tha thei lo ni kha ti pa in hadam huang mai chuan anui ngal haka ti chuan hlim takin kanin fiam chhun zoma kan nui dun boka khuala chuat lai tiala karil ru te chuan voin bak kanin muthei om si lo tin kalawin ngai tu lungpuam vela engtin nge om zel don tia ka zo la in min chang chiang kuang mang bok si lo kalung oi lo lek tran to khuda kal lokang atia ka zui ve maya in pakhat zon kan thleng chu heta hian lo lok ro ti pa in mi in aluta engemani ka mu hlau tak chungin aron hum chuak boka kan din da bul in hnuai kongka chu cha bi chuan a hong tarok rok mai makti tak chuan ka en ringa kongka hon pa chuan hey lalpitar engei en ringa ti pa chuan min hui zawa engma po soilo chuan ka zui luta in chung chulian vak lo ma se te ti tur chu ani si lo thil reng chu a fel thlap le ngal thil om dan chu ka hrithiam ta hau lo mai hei hi tu in nge a ka ti chuan nangma alo tia uang lo in chung te inem ni ka ti le a ka uang lo
ka ti tak tak ti pa chuan ka kut chu chelin ka ma chuan ding taran mai amit meng ka en la in fiam thu me la pu bok si lo mak enge omzia nang pitarte ke no pang himin nei duangem tiamin lo chan chuan ka lai bok si ka sa pupin ka in ria zaklo ang takalanero ka tum vetlat pitar senior himo ti in kanui haka ka chaw min thutir ve te akut chu thla pa in thut thenga chuan ka thut noka ka bula chuan ran thut pa in ka uang lo min nei ro hlim deuh in ka siamang che chuan he ina hian kanom dun bokang ti in thil thlen dan atna aizol lama chhunjom to tur thu te po chumin thil ta veka atlai ve to bok nen min thla a chumini tang chuan ma a kanin mangai na ain sa chuan kanin mangai zela anila chuan kha tokin na nupui ni turin min som reng boksi ma se kalein pe boksi lo min ngak sham turin ka ngen thin hunakal zela keipo ka graduate na po pathian zara chete kalo mu ve bok nen keima to ka ka boi ve khop thin mai mak po ana wangin a buaya in mu na hun kan nei tlem thei ema ma se kanin biak lem pha ngai chuang lowa kanin thlalelin kanin ngai em thin thung Sunday tlai khat chuhun all kan nei ve lai ni awangin leng tur chuan kan chuaka tlai lamani buka wangin kan mazona po ni tla tur chu alang sen rui to lunglian tak chunga chuan kan han thu te a mak om lum ther ngenga ka thu chu ka thlam buang kher mai kan ti tia achangin kan han nui le bok thina kanin fop le vong bok thin anu deuh chuan mak chuan te in nei tong o palai kran tir to don sin atia ngun le uluk taka ngai tu ngai point ka shelo kei point poi ka ti to lo ani chumini atanga rei vak lova chuan mak po chuan palai chu aron tir tangeya ka chung te po chuan in soirem ta chu tiang kan ni ta ka chuan kan chung te ve chu kan in nei na tura chuan an buai ve thein anuam dang dai tak zet kanau po mo nei tu thiana atang dona a phur thei sur lutuk akhi ver reng mai kanin nei don san chuan mak chuan pitar ka nei don chu ni sia tiame sei saron thon chu kanau rual ka nei don chu ni ve thau sia kalau ti let ve fata pitar nei chu ka van du le lo aron ti po chuan alo ni tak chu naupang kanin nei huna min u don nia ka ti vel maka kan hel hol ve de bok nen kan mu mai theilo ma set lai tak ema wang chuan kanin mang tha thei ta shrama khua lo varta voini ka tan ni poimo takani hun rei to taka tanga kalo suang to ve thin ka pasal nei ni chu mau thuam moi tak kha chuan biakina chuan ka valuta mak po achero kher mai an bul ka vathlen chuan an lo dinga kan thut nu rei vak lova chuan mak chuan ka hriat thei tur lekin min ngok zeu pa chuan aron ti se a ke chuan nui chungin me he ti in kalo chang le ta khati chin jong kha nia ka o chau ema ngai thak po shom view in karing amai ro chu khongai na le mangai na le leinat na tetelin milongai thak sak nge ka be se ni